Kohhran hoten Pathian ni kan lo thleng leh ta a. In zavaiin Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawinia hian kan inkhawm hruaitu tur hi kan bialtu Pastor ruat a ni a, amaherawh chu engemaw rokhawlna avangin kei kan rawn ding ta zawk a ni. Pathian chibai bukin a thuthianghlim i ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak Bungriat chang 16 atangin Tin, khua a lo tlai lam chuan a hnenah ramhuai man te tam tak an rawn hruai a. Tin, thuin ramhuai te chu a hnawt chhuak a, damlo zawng zawng te chu a ti dam bawk a. Zawlnei Isaia'n amah ngeiin kan chak lohna te la a, kan na te a phur a, tia a sawi chu a lo thlen theihna turin Lalpana Thuthianghlim Kohhran ho tan mal min sawm sa rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawinia hian i khawngaihna hun ropui tak mai kan lo chang leh ta a. Kan tunlai hun harsa leh hun buaithlak tak karah pawh nangmah mite i Kohhran hoten nangmah kan biak zel theihna turin hun remchang min siam sak zel a. Chumi avang chuan vawinia hian i hmaah kan lo kun leh thei a ni tih kan hriatin lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian Lalpa Kan program tlawm tak hi i hmaah i kutah kan hlan a, kan thu ngaihthlak tur te, fakhla kan sak tur te, i hminga kan thil ti apiang te hi khawngaih takin i hnenah rimtuin lo thleng sela, i ropuina tarlanna hmanrua tan nangin mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan ngen a che. Amen. Le kan za a Pathian kan biak ho nan Kristian hlabu number 16 na kan sa anga Aw Pathian nang lal ber i ni kan rilru min en thin engkim kan ruat hi nangmahin i hmu reng thin a ni. He hla hi kan za a Pathian kan biak ho nan i lo sang u. Le tunah chuan Kohhran thupuan kan ngaithla ang a, thupuan tur awm apiang te hunah an hrilh turin. Kan Kohhran ziaktu awm chiah lova kan Kohhran Treasurer, Assistant Secretary aw sawm zawk mai langin chhang e. Awle, media kaltlanga kan Kohhran inkhawm min chhimtu zawng zawng te, he inkhawmna hun hmang zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Tin, hei vawiin kan inkhawm hi rual ban lo te ni a ni a. Inkhawm pangaiin Kohhran Biakinah te inkhawm thei ila chuan vawiin ang hunah hian rual ban lo te pual te pawhin thil pek te pawh kan la khawm thin a ni. Amaherawhchu tun hunah erawh hi chuan media kaltlanga inkhawm a, mahni intheuh a, he kan Pathian biak inkhawm zawm kan nih avang hian chutiang lampang rilru chu kan hawi thei lo vang a. Vawiina kan inkhawm min hruaitu hi kan hriat angin Rev. R. Lalrosiama, Delhi Field Secretary a ni a, thuhriltu Rev. TM Thangzaliana a ni ang. Nilai zan June ni 24 inkhawm programme lo ngaithla leh ila, hruaitu Pastor H. Lalhmingmawia bialtu Pastor a ni ang a, Tantu Pu PC Malsawm Dongliana upa bial ngana a ni ang. Thupui hawngtu Pi JH Thangpui West DMPC atangin a ni ang a, thupui khawngaihna pen kawipuitu te tih kan zir ho dawn a ni. Kan puan tawh thin angin nilai zan inkhawm hi Zoom kaltlanga Inkhawmna buatsaih a ni a, Kohhran hote pawhin tam thei ang ber tel tum leh ila a tha awm e. Pathianni leh Kohhran inkhawm hi Sunday School huna kan hman thin Pathianni hnuhnung ber a ni a, hruaitu Rev. R. Lalrosiama a ni ang a, Sunday School kan zir ang a, Sunday School Min zirtir turin Upa K. Lalhmangaia, Sunday School Superintendent a ni ang. Kha kha kan inkhawm program kan han ngaihthlak theih te chu ni a, puan tur pawimawh dang te hi han ngaithla chhunzawm leh ila. Hei Mizoram Kohhran hruaitu Committee ten ngenna an siam angin Mizoram tana chawhngei tawngtai rual neih ni se tih rawtna chu kan Synod lam pawhin remtiin tha a ti a. Chu chu June ni 21 zanin ah hian zanin dar sarih leh chanve ah hian tawngtai chawhngei tawngtai rual inkhawm Kohhran hote nei turin kan han insawm a. Kan Zoramah tunah Covid 19 hri avangin mi engemaw zat kai thar te kan lo awm ta a, chungte avang chuan Pathian chhanchhuahna kan chan theihna tur leh he hri avanga harsatna kan tawh te pawh a lo tiam theihna turin tawngtai rualna hun kan hmang dawn a. Hei hi online in YouTube ah te pawh tihchhuah a ni dawn a. Kohhran ho ten a remchang angin lo ngaichang ila, hetianga chawhngei a tawngtai thei te kan awm anih chuan kan awm anih chuan han ti ila, Kohhran ho zawng zawng te kan insawm a, amaherawh chu engmaw harsatna bik nei a ngei thei lo te kan awm anih erawh chuan khang chu intih luihna a awm lo a ni tih kha hria ila a tha awm e. Tin, hei Kohhran hote Pathian khawngaihna kan chang a, kan van nei hle a, Upa Ropuia te min han pem san a, tin kan tual upa PC Lalngingloa te pawhin Aizawl lamah min han chhoh san ta a. Chutiang chuan Kohhran baihvai takin kan awm dawn emaw kan tih laiin Kohhran hote Pathianin min enkawl a, upa duhawm tak mai, upa Vanal Zuala Chhangte Pathianin min rawn pe a, Pathian ni hmasa lampangah te pawh pem lehkha te pawh kan chhiar tawh kha. Ani hi Kohhran upa a nih angin Ram pawna Kohhran dinnaah chuan Kohhran upa hetianga awm te chu Kohhran Committee member an ni ang tih angin ani hi Kohhran Committee member Delhi Mizo Presbyterian Kohhran Committee member ah ruat a ni tih kha kan han inhriattir a. Tin, kan sawi tak angin Tual upa PC Lalnghingloa te Mizoram an hawn chho tak avangin A ni ina chanvo a chelh te kha han tih danglam, han insiam rem te a lo ngai ta a. Pu PC Lalnghing, Tualupa PC Lalnghinglova kan Finance Chairman chu a chhoh tak avangin a aiawh turin Upa Vanlalzuala Chhangte ruat a ni a. Tin, a ni, Tual Upa PC Lalnghinglova hi Upa bial khatna vawngtu a ni a, a ni aiah hian Upa Lalbiaknunga Upa bial khatna vawng turin ruat thar a ni bawk a ni. Tin, Upa bial thumna ah hian Ex Officio member atan Upa Vanlalzuala Chhangte ruat thar a ni bawk a ni. Hei kan Pathian ram thawhlawm ip te Pathian hi hnuhnung ber thlengin a theh luh theih a ni a, chuvangin mahni in kan theh lut remchang thei lo nih pawhin kan Kohhran hruaitu te emaw kan Finance Committee member te emaw hriattir in heng kan Pathian ram ip te pawh hi theh lut ila a tha awm e. Tin. Hei thenkhat chuanin hetia inkhawmna kan han nei a, mahni chhungtina inkhawmna kan han neih hian hetianga media kaltlanga inkhawmna kan han buatsaih hian thenkhat chuan thawhlawm te pawh khan lo la khawm ve thin a, chungte pawh chu eng emaw remchanga khatiang thawhlawm lo la khawm te kan awm a nih pawhin tikhan lo dah that a, nakinah kan kohhran hruaitute hnenah Inhriattir mai tur a ni. Khatiang remchang kan lo ti a nih pawhin. Le Pathian thuchah kan ngaithla ang a, kan thuhriltu tur hi kan hriat tak ang khan Rev. TM Thangzaliana a ni a, ani hi bawrhsawmna avangin engemaw chen Kohhran ho zingah hmel kan hmu thei lo va, tun vawinia hianin hei dam tak maiin kan zingah a hun te hmang thei tura a rawn tel thei hi a lawmawm hle in hria a ni. Tunah i lo sawm ang. Le ka ngaihthlak ta ang khan taksa bawrhsawmna chi hrang hrang avangin kohhran ruah duhin kan lo lang ta thin lo va. Janina erawh chuan hei kohhran ruah pawimawh tak mai kan kohhranin hman atanga tia kum 20 vel kan lo kalpui tawh. Rual ban lo te ni, rual ban lo te puala inkhawmna kan lo hman thin chu hei DMPC Kohhran naupang te mai kum li vel chauh hian kan han hmang thei ta hi ropui ka ti a, hetah hian Kohhran ho duhsakna te avangin helai atin ka lo ding thei te hi ropui ka ti a. Zaninah hian Thomas Thuma tlem te han sawi ka duh a, Pathian leh Kohhran ho hmaah huan engemaw chhung atang khan Kohhran mipui te hmaah ka lo lang thei thei lo va, an ngaihthlak tang khan Zanin tlaiah hian Kohhran mipuite hmaah Lal Isua Krista hmingin Kohhran mipui zawng zawng te chibai ka buk a che u. Kum thum chhung vel kha taksa bawrhsawmna in min tlan buak a. Kohhran khawm leh activities hrang hrang. A bikin ram thar phei chu ka tel tha vak lo a niin ka inhria a, Kohhran khawm te pawh lungin ka lo lang thei lo va, chutiang chuan hun ka lo hmang chho a ni a, tiang hunah hian a inthlahnunna te a na a, Kohhran ho leh Pathian hmaah te keima taksa chak loh vanga thil thleng a nih avangin pawi ka ti hle a. Operation tum thum tun kum 31 riat chho 27 ber atang khan in tan tawh nghe nghe a, hian operation vawi thum tum thum ka tawk a, ka mit vei lam hi glaucoma niin an lo zai a, 18 khan. 19 ni chu August ah khan chuan November ni khat 19 ah khan kum khan cancer kha a lo ni zai a lo ni leh a tin kumin lockdown chhung khan hun harsa tak karah khan ka mit ding lam hi accident a ni mai ang chu. Tin amah hi lo tha loh bawk avang khan khawmu leh thei lo khan ka awm ta a ni. Chung chu Advance Cataract kan ti a, zai a lo ni bawk a. April 14 khan kan zai a. Chung tum thum operation kan han hmachhawn a, kan han tawn chhoh ah khan Pathian leh Kohhran ho ah Ka lawm em em a, tawngtai satna te, min mi tawngtai satna te, sum leh paiah te min tanpui a, tha leh zungah thil pekah chi hrang hrang min puihna te tam tak avang khan kha operation te kha pal tlangin tunah hian heng hmaah hian ka lo ding thei ta a ni a. Kohhran ho leh Pathian hmaah lawmthu ka sawi a ni. Le zaninah kan han sawi tur hi kan thil angin rual ban lo te ni a ni a, rual ban lo te a lo chhuah dan kan Synod chhungkuaah hian rual ban lo te hi 1994 kum atang khan bul tan a ni a, kuali kum khan tah khan Synod-in a ngaihtuah a, hei hi rual ban lo te kan han neih te tan hian tiin hmalak dan thu te kha a ngaihtuah a Synod-in. Chutiang chuan rual ban lo te tana hmalak dan tur a ngaihtuah chu Kuali kuma ngaihtuah hi kua sarih ah te chhun um zui chho a ni a, Social Front Committee te Department hrang hrang te pawh khan hma la chawpin ACC an um zui chho zelin kua sarih ah an telh ban tak loh vangin an ruahmanna kua riat kum khan a thu hi tih fel a ni a, kua kum khan hei Hian hman tawh tur nih tura thutlukna siam pah pawh tan pawh ni sela, Korea kum khan Nilai Beiraw thupuiah hian telh a lo ni ta chauh a ni. Korea kum chang khan rualban lo te ni hman ni se tiin Kohhran Synod chuan lo pass ta a, ang khan kan han hmang chho ta a ni sin a, kan ziaktu sawi ang khan. Hemi ni ah hian heng zan ah hian rualban lo te pualin thil pek te pawh lak khawm an in thin a ni. Kan Synod hmalakna ah khan 2002 khan Durtlang Synod Hospital ah statistic te lak a ni a. Chutia a lo tihna ah chuan statistic lakna ah khan Rual ban lo kan an tih, kan kohhran in rual ban lo kan an neih te kha an an statistic an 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 ta a, mi 30 vel chu Pastor bial 95 atangin hmuh chhuah a ni a. Ten rualban te enkawlna tura hmalak chu Synod-in hma thutukna a siam takah chuan Durtlang Hospital lamah sawrkarah te hei hi Synod-in hmalak a tum tih thu report pek atangin sawrkarin tanpuina rawn pein nuai 35 khan pe a sawrkarin chu chuan Durtlang Hospital-ah hian Rualban te puala in sak na tur building vel te buatsaih in tiang sawn hmalak chhoh a ni ta a ni. Chuan chu chu kan kohhran anga kan hmalakna a nia mi hemi pawnah pawh hian sorkar pawhin hmalakna chu a lo nei nual tawh a ni. Mitdel school tih te tin rualban lo chi hrang hrang dah tur ang chi te pawh a lo buatsaih tawh a ni. Zaninah hian kan thupui turah chuan ka unau te ber te chungah in tih chu ka chunga ti in ni tih thupui hmangin zaninah hian Pathian thu chah kan han sawi ho dawn a ni. A hmasain Pathian thu lo ngaithla leh ila, lo ngaithla ila. Chanchin Thamthaia ziak bung 15, chang 31 atangin Pathian thu lo ngaithla ang u. Amaherawh chu mihring fapa hi a vantirhkohte zawng zawng nen a ropuina inthuama a lo kal hunah chuan a ropuina thut phah a thuang a, amah amah chuan hnam tin an inkhawm ang a, beram vengtuin kel zing ata a beram te a thlir angin a ni ho chu a hlir ang a, beram te chu a ding lamah a dah ang a, kel te erawh chu a vei lamah a dah ang. Chumi hunah chuan Lalber chuan a ding lama mite hnenah chuan, Ka pa ruh bik te u, lo kal ula, khawvel sim tan tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u. Ka ril tarin nangnin ei tur mi pe a, ka tui halin in tur mi pe a, mikhual ka niin mi thleng a, saruak ka niin puan mi sin tir a, ka dam loin mi kan a, taninah ka awmin ka hnenah in lo kal si a, a la ti ang. Chumi hunah chuan mi fel te chuan Lalpa engtikah nge rilṭamin kan hmuh che a, eitur kan pek che? Tuihalin kan hmuh che a, intur kan pek che? Engtikah nge mikhuala kan hmuh che a, kan thlen che? Saruaka kan hmuh che a, puan kan sintir che? Engtikah nge dam lovin emaw, tanin a emaw kan hmuh che a, i hnenah kan lo kal? Tiin an lo chhang. Tin Lalber chuan an hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che u. Heng ka unau te ber te zingah mi pakhat chungah in tih chu ka chungah ti i ni, tiin a la chhang a. A thu kan ngaithlak te Lalpan kan chah tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hmaah kan tih ang aw. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Kohhran hote nangin min awmpui a. Zanin kan hun hmanah hian rualban lo te pualin Kohhran ho inkhawmna kan lo nei hi. I Kohhran ho hian kum 20 vel kan lo kalpui tawh a. Lalpa nangin Kohhran hote Tawngtaina te kan thei ang anga kan tih te nangin mal min sawm sak a. I mite chhungkua te zingah te pawn lam mi thlengin Lalpa thei ang angin a rualban lo te leh mi chanhai mi rethei te enkawl leh chhawmdawl chungchang te Lalpa nangin i Kohhran ho te kaltlangin i mite i zirtir a. Lalpa kan Pathian kan ramah te leh kan mite Kohhran ho ah Lalpa harsatna tam tak tawk te zingah pawh. Chutianga Lalpa mi harsa te tanpuina rilru nangin min siam chak te hi Lalpa hei hi vanin min hriatpui tih kan hriat in leh keimahnia chutiang rilru chu Lalpa nangin min tuhsak avangin rual ban lo kan ram awm te, kan veng awm te, kan chhungkaw awm te pawh Lalpa nangin i awmpui zel tih kan hriat in Lalpa in hnenah lawmthu kan sawi e. Zaninah thu kan ngaihthlak tute hmangin hlangin kan hnenah thu rawn sawi thla leh la. Lalpa kan Pathian hmu bak kan en te hmasawn zel thei tura i thute hi Lalpa kan Pathian kan dawnsawn thiam thin turin puangtu leh ngaithatu kan zavaiin thlarau thianghlim in pui turin heng i sawi min chhanlam tur a ni sawmin kan rawn dil a che. Amen. Kan ngaihthlak ang khan Lal Isua Krista hian rual ban lo te, mi chanhai, mi rethei te a ngaihsak tih an hria a. A hmasa kan han sawi ho tur chu Lal Isua'n rual ban lo te leh mi rethei te a hmangaih a ni. Lal Isua Krista amah hi hmangaih Pathian a ni tih kan hria a. A hun tam ber Lal Isua hian leiah tisa a cham lai khan mi rethei te, rualban lo te, dam lo te, kebai te, zeng te, mitdel te leh mithi thlengin a kai tho a, a enkawlin a ngaihsak a ni. Chungte chu Lal Isua hmangaihte a nih avangin chutiang mi tam tak chuan Lal Isua Krista rawn pan khawm thin a. Chungte chu kut ruakin an haw tir ngai lo tih kan hria a ni. Hei hian Lal Isua Krista hi hmangaih Pathian a nih zia te, in mi rethei te, a hetiang mi chhumchhe te, Rualban lo te hmangaihtu Pathian in tih a hriat a ni. Lazara ngei pawh kha a hmangaih hle ni tih a hriat na chu Lal Isua'n a hmangaih la Lazara avang chuan a tap a ni tih te kan Bible hian kan hmu a ni. Jerusalem-ah rawng a bawl thin a, Lal Isua'n tichuan Lazara te inah hian Bethany-ah hian va chawl thin niin kan hria a, a hmangaih Lazara avang hian a ṭah thu te kan hria a. Chuvang chuan Lal Isua hian hei mi har mi har mi khawngaihthlak rual ban lo te hi a ngaihtuahna hian Heng ho tan hian a ngaihtuahna hi a siam nasa hle tih a hriat a ni. Ziak dangah kan en chuan Zeng tih dam chungchang te kan hmu a, Varka vekah Varka khan buk nih chang kal atang khan Kapernaum-ah rawngbawlna a neihna hunah hian Zeng pakhat an rawn a. Dah dam a duh si avangin chu dam zenga chu a hmain a kal thei bawk si lo vangin mi paliin an zawn a, Lal Isua hnenah rawn pan an tum a, an tum a, mahse an lut thei bawk si lo vangin inchung ten an ri pawpin tiang chuan inchung atangin an thlak thla a ni tih kan hria a. Chutiang chuan dam kha ka duh hle ni tih a hriat a, tin Lal Isua'n thing hle ni tih a hriat a. Chutiang mi mi khawngaihthlak a hmuh hian Lal Isua hian a ngaihthah ngai lo va, an rinna a hmuhin a lo ti dam a, chu zenga pawh chu tho la, Tho la, i awm phah la la tan tawh. Tichuan a tho va, a kal ta, a awm phah la in a kal ta kan ti. Lal Isua Krista pantute an beidawng ngai lo tih kan hmu a. Inziakna kan hmuh chuan Greek nu pakhat rinna chungchang kan hmu bawk a. Pathian lehkhabu kan Bible ah hian Marka bawk sarih ah kan en chuan. Greek hmeichhia hi Jentail kan tih te kha a ni. Ani hi Juda ramah a awm lo a, Judai ramah a awm lo a ni a. Tura biara Lal Isua hian Tura biara rawngbawlna a ni a, chutah chuan Tura bial atang khan Sidon bialah lutin Suro-Phoiniki ram a fang ta a. Chutah chuan Jentail te ramah a lut ta a ni tih kan hria a ni. Hnam ah hian engmah amah chuan ram hi a nei lo tih a hriat a. Ziaktu thenkhat chuan helaia kal hi a thang phei hle in an sawi a. Lal Isua hi Suro-Phoiniki ram a a rawngbawlna hi ah hian thakua lai a cham e te tiin ziaktu thenkhat chuan an ziak a. Bible ah a lang chiah lo a. Mahse chutiang chuan chumi a thakua lai a chamna chhan te hi point pahnih velin ngaihdan a awm a ni. Pakhatna chuan Judai ram hlir a rawng a bawl hi Juda te hi rilru ah khan an ta bik a ngaihna, hei Juda Kristian ho khan an ta bik a ngaihna kha a awm ang, a awm palh ang tih hlauhna te a nei a niang tih te ngaihtuahna a awm bawk a. Juda te hi in la bing tak an nih avangin chuti a nih chuan chanchin tha hian a tum tak hi a chhe lam tih hi Lal Isua hian a hria ngei tur a ni. Tichuan chu chu pakhat lo ni ta a sela, a pahnih lehna atan chuan hemi Martha helaia Greek nu Chanchin kan han chhiar hi kan han ngaihthlak hi a hma chiah hian awm a, bung li bung ngahna velah khan Juda ramah hian thil dang thing dangdai tak mai a thleng a, Heroda lal lai a nih avangin Heroda khan dan dik lo takin nupui a nei a, chu chutah chumi chungchangah chuan Baptistu Johana khan A khak a ni tih kan hria, Bible ah pawhin kan hmu a. I nupui nei hi he Herodi nupui nei a thiam lo a ni. Jerusalem ah kal a, tichuan a unau nu nupui a va chhuhsak a. Tiang chuan a hawn a, Jerusalem ah hi nupui ah a nei ta kha. Baptistu Johana khan hei hi dan dik lo a ni tia khak chungchangah khan Baptistu Johana kha lungin ah khung a ni a. Chanchin tawi te a thei tak sawi thei mahse tawi tein kan han sawi ang a. Lunginah khan khung a lo ni ta a, lunginah khung kha Baptistu Johana lungin tang kha Heroda nupui Herodi hian tihhlum duhna rilru a nei hle a ni tih a hriat a. Chuvang chuan engtin tin mawni khan a fanu a rawn chhawm, a fanu a rawn chhawm chu hi Salome nen te an tia min hian niang maw niang kan hre chiang lo va. Chu chu tleirawl chho nula la ni tur kha hei birthday an lawm a Herod-a chutah chuan a lam tilin a lawm em em a thil eng pawh dil rawh. Ka pek che tiin a nu nen a han a va zawh khan a nu chuan Baptist tu zawh khan a lu hi thleng ah an pe awk tih khan chuan ani pawhin chung chu Lal Heroda hnenah a hrilh ta a. Heroda hi a lungai em em a ni. Baptist tu zawh khan a lu a hlak hi a dik takah chuan a ngam bawk lo a ni. Mahse a milian te hnenah a lo intiam tawh avangin Baptistu Johana lu kha a ra ta a, tiang chuan Salome lam kha lawmman a pe ta tih a ni. Chutiang hun lai bawr vel chu a nih avangin he tunah hian a hun tawng hi la ni saw hun tawng hi chanchin ang Mathaia pawh kan en ngun taka kan en chuan a hun hi a bawr chho ta a ni. A tih tur tam tak a ti zo thawk ta a, Mathaia phe chuan a last he thil thleng hi a la a hun tawp a ni ta a ni. Tah chuan tuna a lo thleng leh tur chiah hi an man chho bang a, a ni Isua Krista hi tiara a hun nung a hmang chho dawn ta a nih vangin. Chutiang hun chu a nih avangin Heroda hian Isua hi, Lal Isua hi a rawn khawih mai ang tih kha. Inven thawn thil thuin ani hi hei rawngbawlna pawimawh tak ni bawk siin tihian Jentail ram hi a fang ta ni te pawha ngaihtuahna te awm hi a awm a ni. Engpawh ni sela chu chu thutak a nih leh nih loh chu thulang ni sela he kan chan Bible ah thu lo lo langah hian Isua Krista hian helai Greek hmeichhia Rinna, Rinna hi a hmuhin a fanu ramhuaiin a hman. Lal Isua Krista hnenah hruai a, a tihdam hi a beisei vangin he Greek nu hian Isua Krista a lo kal tih a hriat vel hian an vengah An ramah a lo thleng tih a hriat felin Lal Isua hnenah a tlan ta vat a. Bawkkhupin chibai a buk a, a fanu tidam turin a dil ta a ni tih kan hmu a ni. Juda mi lakah Jentail hnam hmeichhia chutiang ni leh nghal Isua Krista Juda te tana lo kal a inngai a nih avangin Juda te tana tih hmain an tih vat tih tih khal kha a hriat leh awm chi te pawhin sawi mahse a khawngaih avangin Lal Isua'n a lo ti dam ta tih kan hria a ni. Hei hi Lal Isua Krista chu a pan tu apiang mai ti loh cham ngai lo an mamawh ang ang tih tihpui dinsak tu a nih zia. Tichuan. A fanu kawchhung ata ramhuai a nawh chhuah a nawh chhuah that ta a. Tichuan, a nu pawh a haw leh ta a, an in lamah chuan dam takin a lo awm thu kan hmu a ni. A dawt lehah chuan thil kan han sawi haw leh tur chu. Lal Isua Krista hi rawlban lo te leh mi rethei te tanpui a ni thin a, chu chu keini pawh hian kan tih chuan Lal Isua Krista tanpui kan ni theih dan te. Lal Isua Krista kan ngaihthlak ang khan rawlban lo, ei dam lo chi hrang hrang, ramhuai tihbuai te, a zeng te te pawh kha Tin, mitdel te pawh tidam tidam thintu a ni. Mathai ziakah a bung 15 a kan an chhiarah khan chang 33 hna kan hmuh te chu Lal Isua Krista'n a sawi chu enge? Ka ril tamin nangin ei tur mi pe a, tiin kan hmu ta a. Ril tama ei tur pek hi hei tunlai kan coronavirus Hun lai thilah hian lockdown an lo tam ta si a, hei kan ramah pawh tin khawiah pawh a ni tho ang. Khawpuiah chuan ei tur a lo duh angin hei fresh vegetable kan tih ang chi khawpuiah hian hmuh tur a awm lo a, chuan thingtlang atangin a tlema dinhmun harsa zawk mah ni sela he Lal Isua Krista zia hi ringtu ah a kai tak avangin Thingtlang atangin an neih ang ang te, khawpuiah te tengin te khan ei tur te, chawhmeh nei lo te tan te khan an sem hna te an thawkin hei India ram an bikin hmarchhakah bikin Mizoramah te tin state dangah pawh a ti ve tho mai awm e tiang khan ei an neih ang ang te in sel tlangin ei ho kha a lo ngai a ni. Lockdown ah chuan mi tam tak tunah pawh kan hria a, kan hetah kan awm reng kan awm reng thei lo va, kan eizawnna ber mah ni se kan chhuahsan a ngai bawk si tih vangin hengah hian mi rilṭam te kan lo tanpui theih a, kan lo chhawm dawr hi ringtute tih tur a nih zia hengah hian a chiang hle in a hriat a, khawvel hian an tih tho nachungin ringtute chu Khawvel mi ti ai mahin he kawngah hian Lal Isua Krista zirtirna atanga kan hmuh hian kan ti tur ngei ngei a nih zir te kan hmu a. Ka tui a harin nangin ei in tur min pe. In tur te, ei tur te engkim mai mamawhtu te hnena kan sem kan pek hi ringtu ten hei hi. Mi rethei tanpuitu Lal Isua Krista kan tanpui a nih zia. Tin, mikhual kan in min mi thleng a, heng te hi thil pawimawh tak mai a ni. Sunday School naupangah te zirtir a ni thin a, mikhual tih that te kan kan zir thin a ni a. Chumi mikhual tih mikhual te tha taka lo duat hian kan hre loin van tirhkoh te kan lo thleng thei thin a ni tih hi Sunday School ah te kan zir a, hei hi Kohhran ho hlutna a ni ta zel a ni. Kohhran ho in hei hi kan zir a, thuruk a ni chu chu. Chu thuruk chu Kohhran chhungkua Lal Isua khan tehkhin thu kan ti reng reng in i mitin hian a sawi ngai lo va, a zirtir te nan khan thu thu pawimawh tak kha a hrilh thin a ni. Chu chu Kohhran ho hi a Lal Isua Krista mite nih vangin Kohhran ho hian vanram thuruk hi tam tak hriat a nih avangin Tiang chuan an inzirtir a, mikhual te hi kan duat thin a ni. Chungah pawh chuan nasa leh zura mikhual duat te, tanpui te, hei Kohhran ho pawhin kan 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 la a, Kohhran hmeichhia te chuan hei an an nei ang ang te pawh thawh khawmin tiang khan hei an sel thin a, chu chu hemi tanpuina Mi harsa te pek tur te pawhin an thehkhawm thin a, an tih ang chi te hi kan la tih chho zel tur te a ni a. Kan nih te pawh hi Lalpa ta zawk a ni a, a ta kan hlawh anga kan han ngai tak na chu kan hlawh hi a hlawhtu keimah leh keini hi tuin nge hetianga hlawh nei thei tura min siamtu kha A mal malin chhut i chhut la, a ti a, kan hla kan sak ang khan thil tawn pek Lalpan min pek hi a mal mala kan inchhut chuan min petu hnenah pek let hi a na tlang thlir chu ringtute hi kan lo ni ta a, inti bik ta ila. Ringtute hian heng hi ti leh zual tur kan nih zir te, kan budget a buai khawp te pawh hian heng hi tih theih hi a duhawm hle a ni. India hian charitable society te pawh an din thin a, hman kum hman lai khan India lam hian landlord ropui tak tak an awm a ni. Ram chau tak tak an kawlh a, hei acre a sing te hian nei te kha an awm a ni. Chutih lai chuan India hian mi pakhat a lo piang a ni, Vinoba Bhave an ti a. Chu pa chuan chung an ram nei zawng zawng kha engemaw zat hi sah thlak a mirthei te nen a pek pek tur khan a lo dil thin a ni. A ropui hle a ni. Chu pa chang chuan i tih ah hian thil pek te hi ei sakhaw dang pawh hian an inzirtir nasa em em mai a ni. Hei Guru nang pawh hian an zirtir a, tunah hian Delhi ah awm kan nia, tin khawpui awm ten chuan kan hria. Gurdwara pul hnaiah chuan mite tui in tui tui lo chhawpa lo intir tur ang chi te heng hi an intih hmuh te hi keini pawhin nasa leh zuala ringtute hin a ni aia a ni kan khum zawk tur mah mah a ni zia. Farisai te a felna khum tur chuan Isua na tih ang deuh khan heng hi kan va khum zawk tur a nih mah mah zia hi zawk mah mah hi. Kan ngaihtuah chhuak a duam hle a ni. Hei kan ram pawh zawi zawng kan han thang chho dawn a, kan hma kan sawn a ni. Sumpai a lo luang lut a, chu kan sumpai luang lut te hi ngun takin Kohhran chhungkuain zir ila, Kohhran kan member zingah hian in nei lo te, chhuan chham te hi kan awm em tih hi a kha tawka kan incheck te pawh hi thil duhawm tak mai a ni. Chutah chuan helai kan han sawi lai bawr vel riltam te, Tui tui den tui in tur nei lo ten khua ang chi pawh kha ni ta a, khang te tan khan tin he a dawt leh ah chuan saruak kan in puan min sin tir a a ni. Helai Isua Krista saruak kan in puan min sin tir a, helai va ti thin tu te tan khan sawi a ni hei. Keini pawh chu ti ti turin hei hi kan lo practice thar leh turin A vawinia hian zaninah hian kan ngaihtuah thar leh tan awm hle a ni. He rual ban lo ni atang hian lesson thar Kohhran ho hian zir chhuak thei ila, kan Kohhran ram tina darh ta hei India ram chawn pawh khawvel pupui kan dap emaw tih turin kan darh a. Hengah hian kan inkham atanga. Eng percent emaw hi heng atanga luang lut tur, luang chhuak tur hian ruam an dai la, vanramah ro khawl khawm la tih chuan a tih kha. Khawvela ro khawl khawm vak vak kha a nih chuan rim a ti lo va, bank-ah pawisa balance tam tak dah kha la nih chuan rim a ti vak lo va. Chuan vanramah ro khawl dawn min kawhhmuhtu a nih kan hmu a. Tlaiin a tawmin ka hnenah in lo kal a a lo ti ang bawk hian heng te hi a pawimawh hle a, hei tan inah tan te an awm a ni. Tan in hi hman deuh khan ka ngaihtuah thin a, ringtu khawvel tak takah hian tan in hi a ngai dawn em ni ka ti thin. Mahse ringtu zingah hian sual hi a che chak bawk si a. Hmelma pa hian ringtu chi hi beih tur a nei a, helai ring lo bik te hi chu va beih vak vak a dan a ṭuah lo a, a mi te a nih vak bawk avang hian in kan inah dawrpuiah chuan kan fapa pakhat hi a awm a, a rui deuh reng mai sia, camp ah hian a khat tawk hian kar khatah hian thla khatah hian vawi thum vawi li vel hi a lut a ni camp a khat vawikhat chu kan kawmna ah hian ka palian. Setan hian mi bitum a keng hi a bitum ang chu ke mi tur si alawm, Isua Krista hnung ka zui ang i ti si alawm, a hnung ka zui ang, Lal Isua Krista chu a hmelma alawm, Setana tan chuan a hmelma hnung zui ang vangin a bitum reng ang chu. Chuan ei piantharna kha ke mai pawl u ei piantharna kha Paula'n Timothea nen chuan chhemal fo rawh a ti, khami chhemal fotu kha i nih duh vaih chuan A bitum reng anga, a chhiah rawi awm anga, a bawi a awm anga, a duh ang ang in i khawsa anga, a tawpah chuan hrehmunah nu buh che a tum alawm kan inti a ni. Hei tan ina awm te, kan te hei tan inah hian tunlai hmasawnna a sang ta a, hemi hmasawnna lo sang tak hian Thil tha lo pawh lo pung tak avang hian tanin te an lo thleng ta zel a, hlawm a. Rawng kohhran mi te pawh kan tuakhan fa te, kan unau te hengah hian a tel a lut te pawh an awm ang. Chuvang chuan tanin te ah hian kan nau te emaw kan mi te emaw awm te kan va kan hi kan tih tur a nih zia. Heng hi Ring lo mite, ring chak lo mite emaw hmuh kan te a lo awm zir te hi kan zir chhuah awm lo mek. Kolosa kawng tum chang 24 ah chuan a rulhna ro lut tur chu Lal Lalpa hnen ata in hmuh dawn tih hriain in ti apiang chu mihring tan anga ti ni lovin Lalpa tan anga ti zawkin Chak takin i rawh u, Lalpa Krista rawn in bawl a nih hi. Hei hi Lalpa tana, Lal Isua tana ti kan ni zel a nih hi. Lawman, tunah hian khawl khawm kan nih avangin hemi kan dam chhung hun chiah hi a rawn bawlna hun kan neih avangin unaute u kan dam chhung hi a tawi em a ni dik takah chuan. Hei kan inbuatsaih a, zir khan an zir a, kan an zirpui ting a. Kan neih thinglungin kan han zir a, chumi chuan kan han la khawm a, tam tak kan han la khawm a, khatah khan a uai thlam kan lo ni man ta a ni. Chu avang chuan kan dam chhung hi a tawi em a ni, nuam takin kan awm man lo a ni khawvel ah hian. Chuvang chuan heng kan Isua Krista mite tana kan tihkhawm zel hi thil pawimawh tak mai a ni. Lawm taka kan tih hi Lalpa duh ta a ni. Tin a tuah leh kan han sawi duh chu Lal Isua Krista hmangaih a te, rual ban lo kan han tih te, mi rethei kan han tih te ho hi Lal Isua Krista hmangaih a te a ni a. Keini pawhin kan hmangaih ve dawn awm ni. Keini ringtu Lal Isua Krista a roluahtu tur Ram tha leh zual, Hebrai hian chu chuan ram tha leh zual ah a ti. Tunah chuan ram tha leh zual chu khawpui angin kan chhut a, khawpui a lian apiangah kan lut ta a. India ram aia khawpui zawk a awm pawh tah chuan kan kal ta zel a, chu chu ram tha leh zual angin kan han chhut ta a lehlamah chuan. Mahse, Hebrai ziaktu chuan he ramna planet. Khawvel atanga ram tha leh zual vanram kan beisei a ni a ti. Chumi ram tha leh zual vanram beiseitute kan nih avangin Lal Isua Krista rilru hi puin kan hnam chhung tawi te hi ama Lal Isua Krista hmangaih te kan va duat kha kan tih tur pawimawh tak mai a ni. Unautu zanin ah hian hmun takin in chhut let ang u. A, kan chhungkua Ka pianpui unau te ah chutiang mi chu kan nei em? Mipa te, ka u te, ka nau te, tin ka u te, ka nau te chuan nupui te, pasal te ania chung ho thlah kual vel kan family tree ah tel ho zawng zawng ah khan hetiang Lal Isua Krista hmangaih tia a chhiar ho zingah hian mitdel ke bai maw Bengmawng zeng kan han tih ang chi te, heng ho hi an tel em? Chutiang tel chu kan lo awm thei a kan chhungkua. Chutiang te pawh chu kan kan va hmangaih kan hmangaihna hi vawinia hian engin nge thu maiin i ti lo ngu a tih kha thu mai ni lovin a tak va then tir kha chu chu a tak a ni a tak chu enge keimahni kan va inhlan bakah khan Kan neih te kha kan va thawh ang a, puan neih lo va sin tir te, ei neih lo va ei tir, a ei tur va pek te, in neih lo an in tur va siam te kha khawila kan dam laiin kan tih tur ropui tak mai chu a ni. Chulaiah chuan Lal Isua hmangaih te hmel kan Rilru nghat dan, kan rilru put dan hi siam danglamin tiang khan Lalpa duh zawng ti thei tura kan inbuatsaih hi dawm hle a ni. Rualban lo te hi kan tanpui na duangah kan tanpui lo hian minawk sakah kan chhuak thei a. Minawk sakah chhungkua te, khawtlangah te, ramah te an chhuak thei a ni. Duata kan enkawl a, Lalpa duh zawk kan huat kan enkawl erawh chuan mi tangkai tak an ni thei thin a ni. Khawvelah hian chutiang mi chu kan tawng thin a ni ringtute hian. A bikin rawngbawltute hian kan tawng zeuh zeuh a, kei pawh hian tawn ka nei. Tin, chutiang kan han sawi hma chuan Rualban lo khawvela mi lar tak mai pakhat rualban lo hi ka rilru awm a vawiin hian chu chu Australia piang a ni a Nick Vujicic tia koh a ni ti a ani hi kut leh ke tel lova hringnun nehtu an ti hial a ni kut leh ke nei lo a nu leh pa hi a pa hi doctor a ni a. A nu hi nurse, nurse, a ni a, Kohhran mi a ni. Keini ang thawkin Kohhran mi chhung inkhawm thinte chhungkua a ni. Fapa an an nei a, damdawiinah an nei ta chu an fapa han an piang kha a hmuh fe leh khan a pa kha toilet ah khan a tan lut a, ruak chhuak ruak ruak tur khan a tan lut leh an ti reng. A fapa kha kut leh ke kha nei ta lo khan a ran mawng ang deuh khan a mu ngei ang. A luak chu awm tak emaw ang khan a mu ngei ang. A tlan lut a, a nu khan a nu kha thla li vel hi a en lo an ti. A pawm lo reng a, a khawih reng a mu hi. Chutiang chuan hemi mi van duai tak mai Nick-a hi Sangkhat chakua sawm Riat pahnih December ni li khan Brisbane, Australia a lo piang a. Tichuan a nu hian thla li hnuah khan a khawih ta chauh a ni avang khan thla li ah chuan nau chu a siam ta tlemin a ziawm tawh a ni a tlangpui nau se a ni. A nau kha a fapa kha kut leh ke a nei lo tih thu mai mi pangai tak kha a lo ni a. A fing em em mai. Tih te a hma nunah khan an chhuak a. Tichuan a bright em em mai a, thil sawi tur leh sawi loh tur te thil awm dan hi a hre em em mai ti kha an chhuak ta a. He nau hi a natna hi natna khan taka natna avangin piansualna mak tak mai kut bur vek ke dinglam awm lo ke veilam telh te kha a rawn chhuak awm a. Chumi chiah chu tin pat pahnih a nei a ti a. Chutiang mi chu a ni a, a hmanpui em em mai a ni. Rual ban lo school ah han an dah dawr khan a fing si a, a fapa kha thil a hre si a. Rual ban lo haw ni bawk si lo a, an a awm dan reng reng a. Chuvang chuan sorkar a tanpuina nasa takin a sawng a, a hmel an hmuh kha chuan mi pangngai school a lut tur chi ni lo. Mahse a rilru khan a phak tlat a ni chu. A fing si a, a fel si a ti. Mi pangngai school ah khan lut tir tur khan thei tawp a chhuah tak ah chuan a nu khawngaih vangin a lut thei ta a ni tih a ni a. Mahse kum sarih vel thleng kha khatia school an kal kha mi khan an hmu si em em mai a ni. Mi piangsual satih pawh ka ni lo kha kut nei miah lo kha a ni a. Khatiang khan ke pawh nei lo kha a ni. Wheel chair in an rawn nawr rual emaw ania nga a khan khaw emaw khan an thut tui maw khan an va thut tawp ang a. A chu chawp mai kha a ni mai a ni a. Chutiang chuan kum sarih vel kha a rilru a kha em em mai, mi la hmuhsit lutuk leh a mi mite hmuhsit en nawm lutuk a tum kha intih hlawm kha a tum lo, tum nih a intih hlawm a tum a, kum riat kum sawm. Mahse kum sawm kha chuan tlemin khua nikhua hriat tawh avangin amah hmangaihtu a hnu leh pa kha a hmangaih avangin intih hlawm lo khan intih hlawm kha a tum ta lo a. Chutah chuan ani hi chhungkaw chhung inkhawm nei reng thin chhungkaw a nih avangin Bible chang hi tet tir anga pai han lo nei a. Psalm number 39 hi chang 17 khan hi a lo pai hat thin a awm a. Aw Pathian, i mi ngaihtuahna te chu ka tan a va hlu em? Chhiar sen rul a ni lo. Chhiar dawn ila tiau vai mut ai a tam a ni. Khan harh chuan i kiangah ka lo awm reng a ni. Ka han khan harh chuan i kiangah ka lo awm reng a ni. He mi khawngaihthlak tak mai Piangsual hian Pathian kha a lo ni cheng chhung inkhawm uluk taka lo ni thintu chhungku hlutna heta pawhin chhui chhuak ta ila thain ka hria a. Tiang chuan khatiang khan a intihlum ta lo khan a ni kha. Din chhuah tum thar i luh a ni ta. Chutia din chhuah tum na nih na nih na tang khan ṭan an la ta a, beidawn na tang khan hneh, engkim mai hneh tum khan a bei ta a. A ke veilam ke chauh kha a dim mai si a, jung ṭang pahnih hmang khan lehkha a ziak thei a, computer mouse a khawih thei a, keyboard a hmang thei a, tennis ball a khel thei a, drum set te pawh kha a haw thei a ni. Tin, sam a khuih thei a, a ha nawt thei a, phone a hmang thei a, bak hmul te pawh a inzir fai theih kha a lo niin. Tiang chuan tui leuh te a thiam em em. Pawl sarih ah an pawl ah khan class captain ah an thlang a ni an ti. Ngun takin kan ngaihtuah ngai zanin ah hian he rualban lo te kan an ngaihtuah kan an sawi lai hian rualban lo khawvel ah hian Pathian chakna ringa ding chhuak tak tak hi he pa lo pawh hi Zofa te zingah pawn kan nei a ni. Mitel te pawh hei mi rawn tlawh fo te pawh kan nei a, Mitel Middle School ah te pawh kan va kal thin a, Kolasib ah an an duhawm em em mai a ni. E in van nei lutuk. In mit kha del lo se lang chuan mi muh muh hi an hmu ang a, nula te an va ngai zawk emaw ni ang a, Beinan ruih thei an va rui duh emaw ni ang a. In van nei tet kan kan ti a. He tlangval hi he kum tikhan class te ten in kum 21 a niin graduate a ni ta a. Tichuan a nun kal zelah hian graduate hnu hian life without limb tih chu a din chho ta a, life without limb a din ta a, rawngbawlna khawvela rawngbawlna ropui tak mai A siam chhuak ta a ni he Nick Vujicic ti hian. Vawiin kan ramah kan tu kan fate zingah pawhin an lo awm mial nih chuan he kan Pathian hi engtin nge Chronicle ah khan kan hmuh kha Lalpa chakna ring nget tak tak tu te chu Pathian hian tiin a hawi khawvel mihring te hi a en ruai ruai a thlir a. Chutiang nei mite chungah chuan a chak a heti lang duh a ni Pathian in Pathian chak nei kan nia kan au thla a ngai a ni. Chu chu dân inah hian zir chhuak la tha in ka hria. Kei tih keini pawh hei a hmingah chuan mi naupang mawh chuan putara kan ni ta. Mahse he zirlai ka he. Zanin kan thupui kan inzir lai atang hian nasa takin ka inngaihtuah chhuak a ni. Chutiang mai chu ni lovin pakhat kan han belh leh ngawt anga ri tuk emaw ka hre lo. Hei ring rual ban lo hei rawngbawlna che te kan han nei a keini pawh field ah ring lo mi karah kan awm laiin Meitei tlangval pakhat tlangval chu ni a ni rual ban lo a nia a mi en pawh hi ti hian a ti zawng hi a awm a mi en lo pawh a hriat theih loh khan rual ban lo khan Pathian thu zawi zawi a kan han kan han hrilh a kan han zirtir tak ah chuan nakinah chuan Pathian kha a rawn bel ta a Lal Isua Krista a ring ta em em mai a ni chuan tawngtai hi a thlah thlam ngai ta lo a. Morang kan center kan nei lai kha nia. Tah chuan Ngangkha vengah hian a awm a, ka va kal thin ang keipawh ka bial bial ka fan bial ka vawn lai ni Morang Manipur ah. Tah chuan ka thi bih hmelhriat pakhat ka nei a, an chhungkaw hi cycle siam thin kha zu zu te kha lo beih nasat avangin mi midang a ni chuan sawi zu in thin a nih avangin chu pa chuan Ngangkha chuan in a lo nei a, tikhan a in kha a nupui a fana khan a chhuak vek a, zu in nasa a nih avang khan tumah kha a awmpui thei lo, an chhuak vek a. A in kha a sei a tih kha a lai tak khan a rain a tan bung tawp a ni. Hei hi in hmu ngai maw ka hre lo, ka ka khawi kan hriat mai, in tan bung tawp lehlam hrah a zu in na tur te, ganja in tur te nei hnu khan sum nei tawh lo. A in kha an bung tawp a, zai bung tawp a, chuan kan va inhmu ta a, chu pa chu zawi zawiin ih inkawmna te kan neiin lo harh chhuak leh a, nupui fanau a hruai leh a, chu pa nen nichin a rual ban lo nen khan kawp in tang kawpin ngang kha chuan kohhran duhawm tak mai a lo piang a, ani phei chu kohhran upa a ni tawh ang nghe nghe a. Zadumani a ni a, Kohhran upa a ni a, tu thlengin kan Kohhran President, Meitei President Kohhranah ei khaipa ni pawimawh tak mai a a chhuak a ni. Zanina hian kan ramah kan tu kan fa tia rual ban lo kan nei em? Pathian chak hi i ber ang u. A siam dang thei, a ti danglam thei. Zadumani siam danglam tu. Nick Vujicic siam danglamtu kut leh ke nei lo, ke pawh nei lo kha kut nei miah lo, ke dinglam nei miah lo. Chuan nupui fanau a nei a, chuan tunah chuan California emaw hian a awm a, rawngbawlna a nei ta a ni. Nupui a nei a, fate pawh pahnih a nei ta a ni. Mongolian, Philippine nula emaw a nei a, an inhmangaih em em mai a ni, mak lutuk. Pathian pek a ni ang. Tiang chuan kha mi hlawh mi rual pan lo, mi hlawh tling lo a thi mai tura ngaih kha Pathian ring ring rin chhanin ni china sawi khan kan harh chho kan harh chuan i kianga ka lo awm reng. Beidawng a awm lai pawh khan an harh khan Lalpa ka bula a awm reng Immanuel tih kha a hmu chiang a ni. Lal Isua Krista a hre chiang a ni. Chutiang hre chiangtu chu zanin kan kohhran ho hi kan nih theuh a duam hle a ni. Chutiang chuan Lalpa tan kan ruang chhuak ang a, kan thil neih te pawh hi mi tan ui lovin kan ti chhuak ang a tih chuan vana ro khawlkhawmtu te nih theih dan hei kan dang chhung chauh hian Lalpa rawng kan bawl thei dawn si a, a tawi nuai ang kan dang chhung hi hemi chhung chiah hian rawng kan bawl thei dawn a ni. A piah khan rawng kan bawl thei dawn tawh lo. Chuvang chuan he hun tha kan nih laiin thei pa tawp chhuhin rualban lo te, mi rethei te, tanpui ngai te, Lal Isua Krista an hmangaihtu te ho tan hian keini pawh hian tan laiin in buatsaih ang u. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Kan hruaitu dah. A rual ban lo ni thuchah Pathian thuchah tha tak mai kan ngaithla a, a lawmawm hle a ni. Le kan inkhawm kan lo ṭin dawn tawh ang a, Kristian hlabu number 45 na a hmangaihna ka chawlhin ka pan min hre tawh. A duhzawng ka ti apiangin mal min sawm fo ṭhin. Thahnemngaihna chang ka hriatin ka tan malsawmna lungngai a inchhir avangin hmangaihna ka hmu. He hla hi kan sa anga kan sak zuah kan thuhriltuin malsawm tawngtaina in kan inkhawm min ṭhin dawn nia. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaih te, Pathian hmangaih te, Thlarau Thianghlim pawl te duhawm tak chu ram tina awm kan unaute, rina kan unaute chunga leh inla chungah hian tuna leh kum huan reng rawh se. Amen.